KTP General Conference vawi 61na hmangtu leh thlirtu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Psalm 119 chang khat atanga chang thum, Psalm 119 chang khat atanga chang thum. Kawnga mi tha famkim te chu an eng a thawl e, Lalpa dan zawhtute chu, a thuhriattirte zawmtute chu an eng a thawl e. Thinlung zawng zawnga zawngtute chu a ni, anni chuan fel lohna reng reng an ti lo va, a kawngah te chuan an kal thin. Jakob-a bung li chang li, Jakob-a bung li chang li, Nangni uire te u, Khawvel thian nihna hi Pathian hmelma nihna a ni tih in hre lo vem ni? Chutichuan tu pawh khawvel thian nih duh apiang chu Pathian hmelma a insiam thin a ni. Tawp ber atan Philippi bung thum chang riat leh chang kua, Philippi bung thum chang riat leh chang kua, A ni tak meuh mai, ka Lalpa Krista Isua hriatna ropui bik zia avangin thil engkim pawh channa ah ka ruat a ni. Amah avangin thil zawng zawng ka chan ta vek a, chung chu hnawm hneah lek ka ngai a, Krista ka hmuh theihna tur leh mahni felna, dana felna chu nei lovin, Krista rin avanga felna, rin avanga Pathian laka felna chu nei zawkin amah awm ka lo nih theihna turin Pathianin a Thuthianghlim malsawm rawh se. Amen. Pathian hmaah kunin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, I thuchah kan sawi tur hi khawngaih takin min tih nun sak la, mal min sawm sak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Kan thupui Pathian tana mi hlang tih hi zaninah hian point thum mah ka han dah chhuak a, chungte chu kan ngaithla dawn a ni. A pakhatnaah chuan tunlai khawvel leh Pathian tana mi hlang tih kan dah hmasa ber a, tunlai khawvel leh Pathian tana mi hlang. Greek mifing pakhat chuan thil inthlak thleng reng a sawinaah lui tui luang hi a ngai ang chiahin i dai nawn thei lo a ti a. A awmzia chu thil hi a inthlak reng a tihna a ni a, khawvel hi a inthlak danglam reng mai a, thil hi kan hmuh leh kan hriat chinah ringawt pawh hian, i hmuh leh i hriat chinah ringawt pawh hian a inthlak chak lutuk a ni. Hmanah chuan Kan mut a chhuah em em a, kan chauh ngawih ngawih a, kan zawi ngawih ngawih chuan han mu ngik ila a reh mai a. Tunlaiah chuan kan mut a chhuah ngawih ngawih a, kan zawi ngawih ngawih chuan mut a reh chi ni lo, thlan tih tlak a reh chi a ni. Thil hi a inthlak reng a, a hma mi ang a ni lo va, a hma mi lo ang thil thar kha a lo chhuak reng bawk a. Tunlai khawvelah chuan engkim mai hi hmana paih, hmana paih, use and throw, thil hi kan hmang zung zung a, kan paih zung zung mai bawk a. Hmanah chuan chhiat ni that ni ah hian note hi kan sil rum rum a, a ri rum rum mai a ni. Mahse tunlai khawvelah chuan dispo cup hian rawn kan hmang a, kan paih zel a, kan paih zel a. Engkim mai hi hman a paih vek a ni tawh a, phone te pawh hi a hria ten an sawi a, repair a hlawk lo, a thar leh a hlawk an ti zel tawh. A chhan chu tunlai khawvel hi use and throw a nih vang a ni tawh a ni. Engkim hi. engmah hi tlo takin an siam duh tawh lo. Man a paih zung zung turin a tawh mai. Bawng tuthlawh German siam tan loh chu tlo tak a ni. An at lai siam a nia. Tunlai bawng tuthlawh chu tlo a awm tawh lo. Man zung zung a ni tawh mai. Paih zung zung na khawvelah kan awm a. Tlo deuh siam hi a hlawk loh vang a ni. Tin, a mawi reng lo va, mawi reng kan duh a, chuvangin man zung zung mai kha tunlai khawvelin a min kalpui tuma chu a ni. Chu chuan kan nun hi a hruai thui khawp mai ni te hian a hriat a, kan inngaihzawnna te pawh hi hmana paih, use and throw, ah kan kalpui ta em ni tih tur a ni tawh a, kan inhmang a, kan inpaih leh a. Tin, kan Pathian hriatna, kan Pathian ngei pawh hi a ṭih leh biaka zah ai chuan hmana paih tur hian kan duh ta em ni tih tur a ni. Kan manmawh ni ah chuan kan duh em em a, kan ṭawngṭai hluam hluam a. Nimahsela kan mamawh loh ni ah chuan kan theihnghilh leh hmiah ta mai ni te hian a lang a. Tin, kan mamawh ni ah chuan a kan han nuam kan ti a, a kianga han awm pawh nuam kan ti. Mahse, kan mamawh loh ni ah chuan a hla thei ang berah kan kal leh a. Mahse, hei hi kan vawn a ngai. Hei hi kan vawn a ngai. Kan mangan laia kan auh thin Pathian khan kan hlim ni ah pawh kan Pathian nih a duh. Kan ṭah laia kan auh thin kan Pathian khan kan nuih ni ah pawh kan Pathian nih a duh. Kan hlawhchham laia kan Pathian khan kan hlawhtlin ni ah pawh hian kan Pathian nih a duh a ni. Tunlai khawvel hian min phel darh chiam hi a tum a, bulfuk nei lova min siam hi a tum a ni. Tunlai khawvelah hian Kristian sakhaw dotu hrang hrang an awm a, sakhaw dang Kristian sakhaw duh lo te pawh tunlai khawvelah hian an ti tak tak chho ta riau mai a, kan India ramah ngei pawh hian a ni a. Keini pawh hian kan tih ve tak tak a ngai ta khawp mai. Lalpa tana mi hlang, Lalpa be ei thei tura ṭan leh ṭan hi a pawimawh ta a ni. Pathian hi kan hmana kan paih ngawt tur a ni lova, ralkhat star anga kan duh hun huna kan ban tur chi pawh a ni bawk lo a ni. Pathian tana mi hlang chu Pathian tana rinawm, Pathian tana mi nghet an ni. Tunlai khawvel danglamna khawvelah pawh hian nghet taka Isua Krista zuitute hi Pathian tana mi hlang te chu an ni. Keini thalaite hi tunlai khawvelah fimkhurna tur kan nei. Chu chu duh ve vena lakah hian a ni. Tam tak hi chu khawvel pawh duh, Pathian pawh duh kan ni. Khawvel pawh duh, Pathian pawh duh, duh ve ve hmai hnih neiin kan awm a. Pathian tana mihlang ni tur chuan kan ngaih pawimawh zawk khawvel leh Pathian hi kan thliar a ngai a ni. Thalai tam takte kan tanna chu sual tak nih chu kan duh lo vek kan vai hian. Mahse, Pathian tana mi hlang nih pawh hi kan peih tak tak chuang lo ni te hian ka hre thin. Kei ngei pawh a lai laklawh ah kan tang a. Amaherawh chu kan Pathian thu chuan khawvel thian nihna hi Pathian hmelma nihna a ni tih in hre lovem ni? a ti a. Chuvangin Pathian hmelma ni turin kan insiam thin a ni. A lai laklawh ah Lum si lo, vawt si lo. Kan Pathian thu chuan i lum si lo a, i vawh si lo avangin ka ka ta hi ka chhak chhuak che, a ti a. A hlawhawm khawp mai. Zainah hian Pathian tana mi hlang ni tura kohte kan ni a, kan lum si lo a, kan vawh si lo a, hmai hnih nei, duh ve ve ringtu kan nih chuan Lalpa hian kan ka ta min chhak chhuak ang tih hlawhawm tak a ni. Chuvangin kan fimkhur a ngai. Lalpa ta hnawl nih, Lalpa ta na mi hlang ni thei lo, Lalpa hnawl nih hi pawi tak, rapthlak tak a ni. Chuvangin kan fimkhur hle a ngai a ni. A dawt leh ah chuan mi hlang ni turin Pathian hriakna nung, Pathian hriatna dik nei a ngai. Miin Pathian hi tunge a nih tih a hriat chian phawt chuan Pathian hi a ṭih lo thei lo. Pathian nih phung tam tak zingah zaninah hian engkim ti thei a nihna leh khawi hmunah pawh awm a nihna hi han tarlan kan duh zual a chu a ni a. Pathian hi thu tak a ni tih hi han sawi kan tum a. A duh chu a tung ding mai a, a duh chu a sawi thiat mai. Kan Pathian hi thu tak a ni. Buai rawh se a tih chu fel thluam a lang pawh hi a buai nuaih mai a. Fel rawh se a tih chu buai em em a lang pawh hi a fel leh mai a ni. Pathian hian min hria, nang pawh a hria che. I rin leh i beisei aia sangah pawh a hung thei che. Chutih rual chuan i rin leh i beisei aia hniamah leh chhiaah pawh a dah thei che. Thuhriltu bung hnih ah hian chang ropui em em mai kan tih hi ka tih hi kan hmu a, chu chu hei a ni. Amah tilungnitu hnenah chuan thil pathum duhawm lutuk, hriatna te, finna te, lawmna te a pe a. Amah tilungnitu hnenah chuan hriatna te, finna te, lawmna te a pe a. Misual te erawh chu, misual te erawh chu Pathian tilungnitu hnena pek chhawn leh tur lakkhawm hna leh sengkhawm hna a pe zawk a ni. Ropui lo tak a ni. A awmzia chu Zainah hian Pathian tilungni lotu misual a tih te kan ni a nih chuan Vawinia hian thawk rim hle pawh ni ila, nei nung hle pawh ni ila, Lalpa ṭihtute ta tur lakkhawm hna leh sengkhawm hna kan thawk mai a ni. Chuvangin, Lalpa kan ṭih a, Lalpa kan ti lungni nih chuan, saw laia thawk rim em em sawn kan ta tur a nih saw a thawh rim ni kan ti ve mai tur a ni. Pathian hian min chhui chhuak vek dawn. Kan zavai hian min chhui chhuak dawn. A thu lutuk. Thil sual kan tih changa min talh nghal mai lo avang hian ngaih ti tha ngawt tur kan ni reng reng lo. Min hrem nghal lo avang hian ngaih ti tha ngawt suh. Mipat hmeichhiat man khaw lohna kan tlan laia Lalpan min hrem lo avang te, mipat mipatna, mipa kan anpui kan kawp laia min hrem nghal lo avang te, kan hmeichhiatpui nen khaw lo taka kan awm laia min kawp min hrem nghal lo avang te, Mi nu, mi pa kan ui re pui laia min hrem nghal lo avang te, kan ei ruk laia min hrem nghal lo avang te hian ngaihṭha ngawt tur kan ni reng reng lo. Min chhiah dan tawk hi Pathianin a hria. A tana mi hlangte pawh a awm tawk ang zela chawisan dan pawh a. A thiam. Pathian awm ring lotute kan an sawi thin a, a zo, a sap, a vai in an awm thin a. Chung mite chu an tawngkam te kan chhiar a, Lalpa hian hrem ve mai awm hetianga ti chu te kan ti thin. Nge Pathian hian enge maw a nghah reng le, ngati nge a hrem loh le, an tawngkam hi ngei awm thei bawk sia te kan ti thin. Mihring hmanhmawhna lam thil mai a ni. Pathianin a tih dan tur a hria, anmahni chhanchhuah dan pawh a hria, a tul a nih chuan anmahni hrem dan pawh a hria. Kan Pathian hi thu tak a ni. Tin, Pathian hi khawi hmunah pawh awm a ni. A hmuh phak loh reng reng hi a awm lo. A laka ta hi tlan bona reng reng a awm lo va. Biakinah cho awm Pathian a ni lo va, khawi hmunah pawh awm min hmutu chu Pathian ropui ber chu Kei pawhin ka hria a, nang pawhin i hria a, ramhuai te pawn an hria a. A pawimawh ber chu kan hriatna hi a nung em? Kan hriatna hian kan nun a thunun em? Pathian kan hriatna hian kan nguih ngaihhlut zawng a thunun em? Kan Pathian hriatna hian kan nun hi min thunun fai vek em? Tih hi a ni. Sawi nuam ka ti em em mai chu Tirhkoh Paula nun hi a ni. Sawi an inawm loh a ni. Chhuan tur a neih te chu a sawi ve deuh tho va, Rom mi, khatih laia Rom mi reng apiang ka ni a tih te chu a awmzia chuan a a khawsa thei, a changkang mi ka ni a tihna ah ngai ta ila. Gamaliel a ke bula seilian ka ni a tih te chu sikul tha chhuak ka ni a tihna ah pawh ngai ta ila, duh phei la chu kei pawhin chhuan tur ka ni asin an ti a, a Juda laina a chhuan tur zawng zawng te chu a sawi diat diat a. Nimahsela, chung zawng zawngte chu Isua Krista hriatna ropui bik avangin engkim channa a ruat a, chungte chu hnawm hneah lek a chhuan tur zawng zawngte chu hnawm hneah lek a ngai ta a ni. A Pathian hriatna chuan Lal Isua Krista hriatna ropui bik a neih chuan a nun a control a, a a ngaihhlut zawng a control a. Zaninah hian he kan Pathian hriatna hian kan nun a thunun em? Kan ngaihhlut zawng a thunun em? Lalpa tana mi hlang ni tur hian a pawimawh hmasa ka hriat chu Pathian hriatna dik neih hi a ni. Pathian hriatna dik kan nei a tul. Pathian hriatna nung kan nun control pha lo. Pathian hriatna kan nei a nih chuan kan Pathian hriatna hi kan ennawn a ngai ang. Ramhuai te pawhin an hria asin. Chu Pathian hriatna ang ni lo. Thlarau Thianghlim hriattirna, chunglam hriattirna kan la chang lo a nih chuan, chu chunglam hriattirna kan chan leh chan loh chu keimahnin a tehfung kan nei a chu. Kan Pathian hriatna hian kan nun a thunun em? Kan Pathian hriatna hian kan ngaihhlut zawng a thunun em? tih hi inen nan i hmang ang u. A tawp berah chuan Pathianin kan zawng zawng a phut. Pathianin kan zawng zawng a phut. Ringtute leh Pathian inzawmna hi inneihna angin sawi a ni a. Krista leh a mo tih a ni. Inneihna reng reng chu a pumhluma inneihna a ni a. Nupui ka nei a, ka nupui hi Ka nupui hi a taksa chauh chang ila, a a rilru chang si lo ila, ka lawm chuang lo ang. A rilru chang ila, a taksa chang si lo ila. ka lawm chuang lo ang. Inneihnaah chuan a pumhluma inneihna a ni. Krista nena kan inneihnaah pawh hian a pumhluma innei tur, a zawng zawnga innei tur kan ni. A duhzawng titu, ama duh dan anga nung, chutiang miten chu kan ni tur a ni. A ni lo le, Krista ta ka ni ti ila, kan duh dan danin kan taksa hi hmang ila, chu chu a dik ang em? Ni lovang. Pathian tana mi hlang ni tur chuan kan zawng zawng hi Lalpan a phut a ni. Kan zawng zawng hi a phut. A lang thei a ringtu tha tak, KTP hruaitu member tha tak ang a lang. Nimahsela a lang lovah sual zakkep tun thin kan nih chuan Pathian hi keimahni ah a lungawi ang em? Pathian hi keimahni ah a lawm ang em? Tih mai mai a ni lo Pathian mi nihna hi. Tam tak hi chu min neitu hi a chiang lo, kan chiang lo ve bawk, a langsar lo ve bawk a ni. Min neitu hi tunge tih a langsar ve lo bawk a ni. Kan Bible Thianghlim chuan kan zawng zawng a phut a. Zainah hian Pathian tana mi hlang ni tur chuan kan Pathian thu hian a kan zawng zawng a phut a ni. Chutianga zawng zawnga Lalpa rawngbawltu mi rinawmte tan chuan lawmman pawh a siam reng a ni. La pakhat ka duh em em a awm a, chu chu ramtiam lam panin chak lo tak chungin nitin ka kal a. Mahse, aw Lalpa, chim buaitu an tam ngei, ka kal thiam lo. Setanan nitin min bei, nangmah kal bosan turin. Mahse, chak loh ber lai pawn ka peng ngam lo. Lalpa, nangin min chelh tlat rawh. Helaia ka duh tlar a chu, mahse chak lo ber lai pawhin ka peng ngam lo tih hi a ni. Hei hi ringtu nuna mawi em em, hmuhnawm em em laia chu a ni. Chak lo ber lai pawh a peng ngam lo ringtu. Chak lo ber lai pawha Lalpa phatsan ngam lo ringtu hi chu tiang ringtu ni tur chuan kan Pathian thu hian min duh a ni. Khawkhen kum pawisa lo, rah chhuah thulh chuang si lo chutiang ringtu chu Hun harsa leh thlemna hmunah pawh rah chhuah fan fan thin ringtu, awhna leh duhna in a buan chang pawha Lalpa ngaichang thin ringtu, chakna tha lovin a hruai bo ve mai theih loh. Chutiang nun, Pathian tana nun hlang chu a ni. Lalpan keimahni ah hian a phut chu. Chak lo ber lai pawh a peng ngam lo. Lalpa hi kan au chang ni a, phur loh chang ni te pawh kan nei ve ang. Han tih hluam hluam, han duah hluah loh lah chang ni te pawh kan nei ve ang. Mahse, chak lo ber lai pawh a peng ngam lo. Lalpa ṭih nan an chhungril a inphum ru. Chutiang mite chu Lalpan a zawn leh a duh te chu a ni. Unaute u, zaninah hian Pathian tana mi hlang, he tunlai khawvela Pathian tana mi hlang ni tur hian Pathian hriatna nung leh hriatna dik leh kan zawng zawnga Lalpa zui tur kan ni. Chutiang tur chuan kan nun hi i buatsaih ang u. Pathianin thuchah kan sawi te malsawm rawh se. Amen.